Sawmna hnuhnung ber Vantirh pathum thuchah puan chhuahna Aizawl City Crusade zan thumna kan lo thleng ta. Hun tha min pe a, min hruaitu Lalpa Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Aizawl khawchhung a cheng u leh naute tin Aizawla Cheng lo khaw hrang atanga lo kal te leh online atanga he inkhawm tel zawng zawng te a rawn kan bawl. Min chhandamtu Lal Isua Krista hming thianghlimin chibai ka buk a che u. Zainah hian thuchah pawimawh tak mai kan ngaithla chhunzawm dawn a. Sawmna hnunung ber tih thupui kal zel a zan thumna kan en dawn a ni. Siamtu Pathian chibai buk rawh u, Siamtu Pathian chu chibai buk rawh u tih hi zaina kan thupui tur chu a ni leh ang. Pathian hian i lo i hlan nawn leh ang u. Lalpa, chungnung ber kan Pathian, i khawngaihna te zaina thar kan chan leh tak avang hian kan lawm tak meuh a lawmthu kan hrilh a che. I kut thianghlimah Lalpa ka rawn i hlan nawn leh a, khawngaih takin zai hi nangman min din hliah la, i tawtawrawtah min hmang la, Ka aw chhuak tur te nangmahin min thlan sak la, ka hmui kawngkhar min ven la, sak la. I ropuina tur leh kan tana malsawmna tling tur thuchah sawi chhuak thei turin chakna thar nen min thuam ang che. Ka fel lohna zawng zawng te Lal Isua Krista felna thara min hliah khuh nawn leh turin Isua hmingin chu chu kan dil e. Amen. Zan hmasa bera ka ngen tawh cheu ang khan zan kha ka ngen nawn leh duh cheu a, tun tumah hian zan sawm chauh hun kan nei dawn si a, chuvang chuan kan zir tur te hi an pawimawh em em zel dawn a, tin kan zirlai te inzawm vek tur an nih avangin Nizan leh zan hmasa lo kal remchang lo te pawh khan beiseina aw YouTube channel ah kan zirlai kal tawh te ngaihthlak tur a awm a, chu chu lo ngaithla nawn hram turin ka han ngen leh duh cheu a ni. Nizanah khan Vantirh pathum thu cha chatuan chanchin tha tih kha kan ngaithla tawh a ni a, Lal Isua Krista Inhlanna kal tlanga chatuan chatuana chanchin tha lo awm tawh kan zir a nih kha. Chumi kal zel chu zainah hian kan chhunzawm dawn a ni. Vantiro pathum thu chah hi zan hmasa bera kan sawi tak ang khan a lo la thleng ai lo te pawh kan awm mai thei a, ka test mi tlem ka sawi tawh ang khan. Thupuan bung 14 chang ruk atanga chang 13 zo thlengin in lamah lo chhiar a, zan tin helai hmunin lo kal hma hian Thupuan bung 14 chang ruk atanga chang 13 zo rawn chhiar zel turin ka ngen duh cheu a ni. Chu chu kan zirlai kal zel tur a nih avangin. Thupuan bung 14 ah Pathian thuchah pawimawh tak mai kan hmu a, chu chu Bible-in Vantirh pathum thuchah tiin min kohsak a ni. Ka testimony han sawi lawk ka duh a, ka sawi fo thin a, Pathian khawihna zarah Piantharna vawi hnih ka chang ka inti thin a ni. Nizana chanchin tha kan sawi, Lal Isua Krista Kraws a min chhandamna hi ka tleirawl lai khan thlarau kaihhuaina ka lo var pawh ve tawh a. Isua ah Lal Isua Krista hnenah ka nun zawng zawng ka tleirawl laiin ka lo hlan ve a ni. Chutiang chuan tling lo takin Isua hnung ka lo zui chho ve a. Tisa ka lo puitlin chho ve hnuah van tirhkoh pathum thu chah tih hi ka han dawng ve ta a ni. Chumi thuchah chuan min ti lawm em em mai a, Lal Isua Krista hmangaihna ka hriat tan tirh a, ka hlimna leh ka lawmna ang chiah kha kan chang nawn hle nih chu. A mak em em mai a. Chuvang chuan zan in atang nizan atang kan ngaihthlak tawh zan sawm a tawp thleng kan ngaihthlak tur hi ka hlimpui em em. Lal Isua Krista hnung ka zuina kawnga ka rinna ke ka pen min tih danglam sak vektu, Kristian nun kawng ka zawh a, ka kawng zawh min thlak saktu chanchin tha a ni a. He chanchin tha puan hi ka hlimpui em em a, ka hriat tan tir atang khan mi zawng zawng hian hre ve se ka ti a. Ka duhsak ka hmang e piang remchang hun remchang chuhin ka hrilh zel thin a, mak deuh mai chu ka hlim lutuk ka lawm lutuk kha. Ka sawi apiangin, a thli apiangin lawm takin an lo pawm nghal zel tur kha ka ngai leh chu maw? Mak lutuk. Mahse ka han experience chho ve zel a, an lo pawm nghal duak duak miah lo. A then chuan lawm em emin an pawm a, an nun Krista hnenah an hlan ve a, a then te erawh chuan an pawm lo a ni. Unau duh tak zaina hmuna lo kal te leh online tang rawn inkhawm zawng zawng te he thuchah kan ngaihthlak chhumzam zel tur hian i nunah danglamna a thlen dawn. Zantin kan ngaihthlak chho zel tur thu hi piantharna thuchah vek a ni dawn a ni. A thu tin mai hi ka nuna piantharna min thlentu a ni a. He thuchah ropui tak mai hian ka Kristian nun kawng zawh chu min thlaksak ta a. Sanga zakua 96 kum November thla ni 16 khan baptisma hnim phumin ka lo chang ve ta a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Tunah chuan Pathian khawngaih Nazarah chu chu kum 30 a lo hnaih ve ta, kum 28 a lo tling chho ta der mai. Kha mini sanga zakua 96 kum November ni 16 atanga Vadi Robothum thuchah ka lo hriat thiam. He thuchah anga Lal Isua Krista hnung zui tura duhthlan ni ka siam atang khan vawiin thleng hian vawi khat mah ka la inchhir ngai lo. Isua hming fakin awm rawh se. Inchhir a hnekin maw unau teu Pathian thu ka hriat belh zel a, ka hlimna hi a lo zual chho zel a ni. Chu chu in chan ve ka duh. U leh nau zawng zawng te thuchah hi la ngaithla ngai lo in nih chuan thinlung in hawng taka lo ngaithla turin ka sawm duh cheu a ni. Chanchin tha kan lo hriat sa te, rin dan kan lo nei sa, ngaihdan kan lo nei sa zawng zawng kha dah tha rih in Thlarau Thianghlim tan kan thinlung bun ruakin Lalpa ka nunah thu sawi rawh. I thu ang zel a nun ka duh ti a thinlung tawngtaina he thu hi ngaithla chhunzawm turin Krista hmangaihna in ka sawm nawn mawlh mawlh duh cheu a ni. He thu puan bung 14 chang ruk atanga chang 13 inremthlak dan hi a mawi em em mai ni. Hetiang hian kan hmu a, Thupuan bung 14 chang ruk, Tin lei a awmte hnenah leh hnam tinreng te, chi tinreng te, tawng tinreng te, mi tinreng te hnena tlang aupui tura chatuana chanchin tha nei vantirhkoh dang vanlai zawla thlawk ka hmu a, tiin. Chu chu nizana kan zir kha a ni tiro, chatuana chanchin tha. Sawi tur hi tam em em mai a, vantirhkoh hi eng nge awmzia tih te, mahse chung chu a kip a kawiin kan sawi hman lo a ni. Chang sarih tin ani chuan aw ring takin a rorel hun chu lo thlen tak avangin Pathian chu hlau ula emaw Pathian chu ṭih ula sawi mawi rawh u. Van te, lei te, tui finriat te, tui hna te siamtu chu chibai buk rawh u. A thu kan chhiar Lalpan malsawm rawh se. Kha kan chhiar kha vantirhkoh pakhatna thuchah a lo ni ta a. Tichuan, vantirhkoh pahnihna chuan Pu Rosanglian hla rawn sak tak ang khan Babulon tlawm thu rawn puang ta a ni. Te chumi zawhah chuan vantirhkoh pathumna chuan sakawlh chhinchhiahna tum an neih lohna turin Pathian hmangaihna sawmna mawi tak mai pathumna in a rawn puang zui ta a ni. He chanchin tha vantirhkoh pathum te an rawn puan indawt chhoh dan hi ngaihtuah chian pauh leh a mawi a mawina ka hmu zual thin a. Pathian rorelna lo thlen tang avangin Pathian chu ṭih ula chawi mawi rawh u. Tichuan siamtu nih nang chibai buk ula, Babulon atangin tlan chhuak ula sakawlh hnung zui su tiin a za mai hian unaute u chhandamna chanchin tha vek mai nih chu maw. A zan khatna kan sawi tawh ang khan he thuchah hi, he vantirhkoh pathum thuchah hi Pathian sawmna hnuhnung ber a ni. A nihna chhan kan sawi tawh a, he vantirhkoh pathum thuchah hi Thupuan bung 14 chang ruk atangin chang 13 kan hmu a. Chang 14 kan chhiar zawm chiah chuan enge kan hmuh kan tih kha zan khatna kan zir tawh kha. Lal Isua Krista lo kal lehna lo kan hmu zui nghal ta a ni. Chuvai he thuchah hi hnam tinreng, chi tinreng, mi tinreng, tawng tinreng hnena puan mek a ni a. He thuchah hi ram tin mai ni lo, hnam tin mai ni lo, chi tin mai ni lo, tawng chi hrang hrang pawhin an hriat kim hun Lalpan a nghak a ni. Chumi hriat kim hun lo thlen chiah chuan Isua ropui takin a lo kal nghal dawn. Chu hun chu unaute rei lo te ah a lo thleng tawh mai dawn a ni. Chuvai he thuchah hi Pathian sawmna nunung ber, hmangaihna min sawmna nunung ber a ni a, eng nen nge thuhmun chiah a ni kan tih tawh kha. Tui let kha Isua lo kal lehna nen amah chhandamtu ngeiin a lo tehkhin a nih kha. Kum 120 Lalpan khawngaihna hun a pe a, lawngtuk ro tui let dawn tih kha kum 120 an ngaithla a, mahse chanchin tha an hnawl a ni tih rawh u. Unau duh tak deuh he vantiru pathum thuchah hi kan hnawl a nih ngat chuan kan tan beisei tur awm dawn lo. Chuvang he thuchah hi a thukin a ropuiin a mawi em em mai a. Pathianin min hmangaihna avanga min sawmna, Pathian sawmna hnuhnung ber a ni tih hi ka sawi nawn mawlh mawlh duh a ni. 1944 kum khan Thil thleng mak tak mai, vawiin thlenga khawvel tawp thlenga mihring zawng zawng khawvel mitin mit chitin reng te nun ti danglam vek tu an kawng zawh ti danglam tu thil chi hnih inang lo tak mai lo thleng a awm a. A pakhatna chu Pathian thuchah Zawlni Daniel-a ziak te, Thupuan ziak te ngun takin an zir ni. Chutiang mite an lo chhuak ta 1944 chho vel khan. Tichuan tuna kan zir mek van tiro pathum thu chah te an lo hrethiam ta a. A rorelna awmzia te an lo hrethiam ta a. Pathian chu ṭih a chawimawi tur ni tih te an lo hrethiam ta a. Tichuan van te, lei te, tuifinriat te, tui hna te siamtu chu chibai buk tur, siamtu Pathian chauh chu chibai buk tur ni tih kha an lo hrethiam ta a ni. Chu mite chuan an zir zel ta, Babulon chu enge tih te an lo hrethiam ta, sakawlh chu enge ni tih te an lo hrethiam ta. Khang ringtu pawl te kha 1944 chho ah khan an rawn chhuak chho a nih chu. Chumi chanchin chu kan zir chho zel dawn a ni. Tin, hemi kum vek 1944 vek hian thil thleng pakhat a lo awm leh a, chu chu evolution theory ziak chhuaktu Charles Darwin-a khan 1944 kum khan essay phek 89 a seiin Evolution theory chu a lo publish a ni 1944 kum khan. Chu chu belh chhah zel a, 1954 kum a lo thlen khan a bu in a rawn chhu chhuak ta, The Origin of Species tih lehkhabu a rawn chhuah ta a ni. Chu lehkhabu chuan Siamtu Pathian a awm lo ve. Mihringte pawh hi siamtu kan nei lo. Rannung mawl zawk atanga rawn piang kan ni e tih kha a zirtir ta. Chu chuan vawiinah hian mi makta duai tel makta duai tel a kaihruai sual mek a ni. Unau duh tak teh u, pakhat chuan Group khat chuan pawl khat chuan siamtu a awm a ni, siamtu chibai buk tur a ni tiin Pathian thu chan lo hrethiam a. He zirtirna ve thung chuan siamtu reng reng a awm lo a ti ve thung ta nih chu. Thil in ep lutuk tak mai 1944 kumah chuan a lo thleng a ni. He thil thleng inang lo tak pahnih hi tihpalh thil a rawn thleng a ni thei hauh lovang. Setana hian Pathian thil ruahman reng reng sawi chhiah a tum a, lo tih bahlah hi a tum ngar ngar a ni. Chatuan a ta tawh maw? Chuvangin he 1944 kuma chu vantirh pathum tu chah puang chhuak tur pawl ho rawn din chhuah kum chiah ah chumi pawl ho thil tih tur leh chanchin tha puan tur hre lawk lo hrethiamtu Setana chuan Chumi khin letna tur, beih letna tur siamtu a awm lo, siamtu hnawlna zirtirna hlauhawm tak mai A rawn ziak chhuak ve a nih chu. Pathian lehkha thu i ngun takin kan en chuan ka han zir ve a, Genesis bung khat chang khat naupang te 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 kan zir tir a, a tirin Pathian a lei leh van a siam kan tia, heng te hi kan chhiar lem kan naupang lai atang kan vawn vek tawh a ni tiraw. Mahse a thuk zia hi maw Lalpa in min hmuh tir ve nia. Pathian a rawn inpuang dawn ta. Pathian inpuan dan chi hrang hrang a awm a, a thil siam atangin inpuang a ni a ti Bible in. Ni leh thla leh arsi te hmang te, leilung awm dan atang te, kan taksa min siam dan atang te hian Pathian ropui zia kan hmu thei a ni. Ten special revelation an tih Lal Isua Krista kal tlangin Pathian kan hmu thei. Isua Pathian inpuanna chiang ber chu Isua a ni a, Isua in Pathian kan hmu thei. Ten Pathian kan hmuh theihna kawng khat awm leh chu Bible hi a ni tirul. Bible atangin Pathian kan hmu thei a ni. Pathian chu Bible hmangin puang dawn ta. Mosia ziah dir dawn ta. Engtin nge ziah tan ang? A tirin Pathian lei leh van a siam tih siamtu Pathian a nihna hmangin a inpuang hmasa ber a nih chu. Kan man thiam tir u. Pathian rawn inpuan chhuah dan hmasa ber chu siamtu ka ni e ti. Tunlaiah hian hnialtu chi hrang hrang rawn chhuak chho ta a. Abrahama chanchin kan hmuh tana Genesis bung 12 atang chauh hian an ring a. Kristian tam tak thenkhat ten maw? Genesis bung khat atanga bung 11 thleng hi thawnthu phuah chawp mai mai angin an ngai tlat, an pawm duh lo heng hi. Abrahama chanchin atang chiah hian chanchin dik a ni an ti a ni chu. Mahse maw unau teu, Genesis bung khat atanga bung 11 hi han paih chhin teh. Awmzia nei tawh lo Bible in Pathian chu siamtu a ni tih miin a hriat loh tlat chuan Isua pawh hmu thei tawh lo, Isua pawh rin thei tawh lo. Tunlaiah hian khawthlang lamah te chuan Pathian rin rin lohna sual tam ber mi tam tak an tlukna chu siamtu a awm tih rin loh hi a ni tlat mai. Chuvang chuan Pathian in puan chhuahna hmasa ber chu siamtu a nihna a ni tlat a tirin Pathian lei leh van a siam tih kha. Hei tei unautu, thlarau mite kan zir chuan a thuk lutuk asin. He tawngkam hi Lalpan a lo hmang tlat. Tichuan Bible tawp a rawn khar leh ta. Engtin nge khar le? Ngai teh thil engkim ka siam thar e. Siamtu a nihna bawkin Pathian lehkha thu hi a tawp min lo khar sak a nih chu. A van mawi em ti rawh u. Siamtu ka ni e tiin bul a tan a, Siamtu ka ni e tiin a tawp a khar a nih chu. Zainah hian kan thupui kan thinlungah vawng reng ila, Vantirhkoh pakhatna thu chah ah hian a rorel hun chu lo thlen tak avangin Pathian chu ṭih ula chawimawi rawh u. Van te, lei te, tuifinriat te, tui hna te siamtu chu chibai buk rawh u. Zan hmasa bera kan sawi tawh ang khan zan sawm chauh hun kan neih avangin a rorel hun lo thleng ta te kan zir hman dawn lo va, Pathian ṭih ula chawimawi ru tih te kan zir hman dawn lo a. Vantiro pakhatna thu chah zinga vante, leite, Tuifinriat te, tui hna te siamtu chibai buk ru tih hi zaina kan zir chu nih chu. Siamtu chibai buk ru. Chu chu in thinlung a lo vawng reng turin he thu kan zir chhung zawng hi ka duh a ni. Naktuk zan a Lalpan min hruai anga Vantiraw pahnihna thuchah kan lut chhunzawm dawn a ni. Setana kha a thil siam zinga Vantirhkoh zawng zawnga chung nung ber mawi em em mai kha a ni a. A chanchin Pathian thuin min hrilh angin a mawina avangin A lo chapo ta. Zawnglei Sain min hrilh bung 14 chang 13 14 ah, Vanah ka chho anga Pathian arsi te chung lamah khian ka thut phah ka chawi sang. Inkhawmna tlang hmar tawh retah chuan ka thu anga chhum aia sang zawkah khian ka chho vanga chungnung a ber chungnung ber ang maiin ka awm ang. Pathian Pathianna hi lo chuh a, Pathian chu siamtu a ni tih hi Mihring ten kan rinhlelh theih dan tur kawng hi theih tawpin Setana chuan a chhuah a ni. Van atang indo van indona tih tlawm a nih hnuah paihthlak a ni a, thlahtu bul te hnenah khan Pathian ringhlel turin a han bei ta a, a hlawhtling a ni. Kal zung zung u unaute u, Siamtu Pathian, Pathian hi vantirhkoh pakhatna chuan engtin maw vante, leite, tuifinriate, tui hnate siamtu chu chibai buk ru. Pathian hi engvang nge chibai kan buk ang? Kan Pathian hi engvanga chibai buk phu nge a nih? Kan Pathian hi engvanga chibai buk tlak nge a nih? Hnam hrang hrangin, sakhaw hrang hrangin Pathian an nei e. Mahse kan Pathian chauh hi Pathian dik awm chhun a ni a, kan Pathian chauh hi Pathian chibai buk phu awm chhun a ni. Engvang maw? A thu in min hrilh awn awn chu hei hi a ni. Zawlei Jeremiah bung sawm chang 14 leh 12 ah khan Pathian te lei leh van siamtu ni hlei lo te chu lei ata an boral ang a, van hnuai atangin an bo vek ang. Hallelujah! Siamtu ni ve lo Pathian suak zawng zawng chu an la boral vek dawn. Pathian dik awm chhun chu Siamtu hi ni. Inkhawm hruaitu in min chhiar sak a tupuan bung li chang sawm pakhat ah khan nang kan Lalpa leh kan Pathian ropuina te chawimawina te thil tih theihna te chu hmu tlak i ni e. Engvang nge kan Pathian chu Ropuina, chawimawina, thil tih theihna hmu tlak a nihna chhan chu engvang nge chibai buk tlak a nihna chhan chu nangin engkim i siam a, i duh avanga awm leh siam an ni bawk si a. Amen. Kan Pathian hi maw engkim siamtu a lo ni a, Nang leh kei ngei pawh hi a kut chhuak mawi tak kan ni. Chumi avang chuan Pathian chibai buk tur kan nih chu. Charles Darwin-a khan nunna hi amah lo awm ve mai na zirtir a. US ah khuan Christian Apologetics tha tak mai a awm a, Frank Turek an ti a. Chu chuan I don't have enough faith, enough faith to be an atheist a ti a ni maw? Atheist Pathian ring lo mi, Pathian awm ring lo ni turin rinna ka nei tawk lo a lo ti a ni. A tawngkam chu thu khawp mai. A dik tak chuan Pathian a awm lo e tih ring tur hian rinna chak tak nei a ngai. Pathian a awm ring tur aiin a awm lo ring turin rinna chak zawk nei ngai sin. Engtin nge nunna awm miah lo atangin nunna lo chhuah theih tih chu engtin nge min an rin theih le? Chutiang rinna chu rinna chak tak a ni ngei mai tero. Kei chu chutiang rinna chu ka nei hauh lo. Darwin-a hian nunna lo chhuah dan hi The Origin of Species a lehkhabu ah a ziak chhuak thei lo. Amah ngei pawh a lehkhabu ziak a thih dawnah chuan a buai ve a ni maw? Mithiam ten engtin nge nunna lo awm tih hi hriat an chak em em mai a. Kum 60 liam ta chhung khan nunna lo chhuah dan, nunna awm miah lo atanga nunna siam an tum a, laboratory ah kum 60 an lo bei tawh a ni. Nunna awm miah lo atanga nunna siam an tum a, an beidawng chiang ngei mai. Nunna awm miah lo atangin entir nan hei rannung thi te, Atang hian pangang te lung te lo chhuak ta mai a, kha kha mah rawn piang amaw te kan lo ti palh ang e. Mahse um chhungah han an dah a, phui taka an chhin chuan engtianga rei pawh dah mahse a lung ang chi reng reng kha awm thei lo a ni. Rannung dang tho te atanga rawn kai mai mai kha an lo ni a, chung chuan hmuh chho zel a, nunna nei lo atangin nunna a awm thei lo a ni tih kha an chiang tawh a ni. Chuti nih chuan an ti a, kan khawvel pawnah kan solar system, kan ni chhungkua ti ta ila, kan khawvel leilung leh van boruaka leilung dangah hian nunna lo awm ang a, chung atang chuan kan khawvelah nunna rawn lut a ni ang a tiin kum sawm engemaw zat tel kan khawvel ni lo planet dang planet 150 ah 150 an zir a ni. Nunna lo awm anga khawvel lo lut nia em tih kha chung planet 50 atang pawh chuan nunna pakhat 150 zingah pawh chuan nunna pakhat mah an hmu zo lo. Chuvangin nunna chu pawn lam atang rawn lut a ni lo tawp mai tih kha planet dang atang lo kal a ni lo tih kha an ring leh thei ta. Chumi hnuah zel din nan an hmang ta a. Kan solar system pawn lamah hian universe zau zawkah nunna zawng dawn ta ila an ti ta a ni. Universe kan solar system pawn a chhuak tur chuan speed chak tawk a kal a ngai tawh ang a. Eng tluk a chak a kal kha a lo tul ta. Khawngaih tui min pe thei lawk em aw. Hei hi Thank you. Tichuan lightning speed, light speed kan tih chu eng chuk tluka ka chaka kal khan eng speed chu kan hria in ka ring a, second khatah mel nuai khat leh sing riat leh sang ruk a kal thei eng hi. Chumi chakan han kal khan kal tur angin an insap ta a, kan solar system kal pel turin darkar li leh a chanve kal a ngai a ni an ti maw? Darkar li leh chanve an thlawh chuan kan solar system hi an thlawh pel thei ang a, chuta tang chuan Bul an tan dawn chauh tih dang a nih chu universe ah chuan han kal ta zel sela, han kal ta zel sela. Eng tluk a chak second khata mel nuai khat si riat sa ruk a chak chuan thlawk zel ta se kan khawvel atanga arsi hnai ber mel mak ta duai tluk leh ding awn mak ta duai za zahnih leh sawmngan ti maw? A tam lutuk a chhiar chi pawh a ni tawh lo ni chu tiro. Maktaduai hmun Maktaduai 25 kan arsi hnaih ber Alpha Centauri an ti a, chumi thleng tur chuan kum li leh thla li an kal a ngai a. Eng tluk a chakin chu chu kan arsi hnaih ber a nih chu aw. Chuta tanga khawvela nunna rawn lut tur angin han suang an han suang tuah thin a, engti kawng mahin a ni thei lo a ni tih an chiang ta. Chuvang unau duh tak te u, Pathian laka thuin min zirtir ang hian kan khawvel leilungah hian Siamtu Pathianin a duh taka a siam leh a din. Amah chawimawi tur, amah chibai buk tura a din leh a siam te kan lo ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Sawi tur a tam si kal zung zung ta ila. Hun bi chhiar dan, hun bi chhiar danin siamtu min ko hmuh a ni. Tun hma khan private school kan nei ve kan chhungkua in ka thiante ka hna min puitute zingah an sakhaw dang an awm nual mai a. Pathian thu ka sirpui a, ka zawt ta a ni. Chawlkar khat a ni sarih hi engtia lo awm nge tih ka zawt a, sakhaw dang hian a ngaihna reng reng an hre lo. Kar khat a ni sarih lo awm mai hi engtia lo intan nge tih sawi tur an nei ve lo. Nang leh kei chuan kan nei tlat. Chawlkar khat ni sarih lo awm hi. Hei hun bi chhiar dan hi nikhat kan tih hi Kan khawvel leilung ni a helna kawngah hian vir reng chung khan a kal reng a hel ta. Vawi khat ama exist ah vawi khat a vir chhuah khan darkar 24 kan tia ni khat kan ti ta nih chu. Tichuan thla khat kan tih chu kan hriat angin thla leilung hian kan khawvel leilung vawi khat a lo her chhuak a ni 29 leh darkar tlem Chu chu thla khat tin kan chhiar a, tin kan khawvelin ni a hel a, vawi khat a han hel chhuah khan ni 360 pa nga leh darkar nga leh minute 40 leh pa ruk leh second 48 vel an nih kha. Ka sawi sual mai thei second vel che maw? Khami ah chiah khami hun chhung kha kum khat kan ti a ni tiraw u. Kan khawvel leh thla leilung inher vel khan ni khat, thla khat, kum khat a rawn siam a ni. Nimahsela, chawlkar khata ni sarih hi chu khawvel leilung leh thla, solar system a planet vir vel nen inrelate-na, inkungkaihna pakhat mah a nei ve lo. Chuvangin he chawlhkar khat ni sarih lo pian chhuah dan hi a thuk em em mai a, chu chu Genesis bung khatah hian kan lo hmu a ni. Aw, Genesis bung khatah Pathianin min zirtir a, chu chu a kipa kawi sawi ngai lo kan hria a. Ni khat ni atangin Pathian eng a siam a, thil siam chu siam chho zel ta, ni ruk niah Pathianin mihring nupa tuak hmasa ber chu a rawn siam ta a nih kha. Tichuan Pathianin a thil siam zawng zawng chu ni ruk chhungin a siam zo ta. A ni sarih ni a lo thleng chho ta. Pathian thu i lo en ang u. Genesis bung hnih chang khat tang chang thumah khan tichuan lei leh van chu an chunga awm ho zawng zawng te nen chuan siam zawh an ni ta. Tin Pathianin ni sarih ni ah chuan a thil siam chu a ti zo va. Ni sarih ni ah chuan a thil siam zawng zawng chu a chawlhsan ta a. Tichuan Pathianin ni sarih ni chu mal a sawm a, a serh ta a ni. A van mawi em tirh u. Eng ni maw Pathianin mal a sawm a serh ni sarih ni a ni. Chutiang chuan chawlkar khatah ni sarih lo awm rawh se tih hi Pathian remruat a ni a, ni ruk chhungin a siam zo vek a, a ni sarih ni chu chawlh ni atan Pathianin a lo ruat a ni. Chu chawlhni chu Pathianin mal a sawm a, a serh a ti. Mizo Bible a serh tih hi English Bible a sanctified ti thianghlim a nia, a inthum a thuhmun reng a ni. Enge awmzia hle? Pathian chu engvanga chawl nge ni sarih ni ah chuan? Ni ruk chhunga thil siamah khan a hah lutuk em ni? Ninang zawl nei sae chuan Lalpa Pathian chu a hah ve ngai lo, kawlkil siamtu chu a hah ve ngai lo a, a chau ve ngai lo a ti. Lo awm rawh se tia lo awm mai ti rawh u, lo chhuak rawh se tia lo chhuak mai. A tawngkam khat khan thil kha lo famkim zel mai ni. Hah miah si lo chu engatinge chawlh tlat le ni Sarini-ah chuan. Pathian hian tum thuk tak a lo nei tlat mai. Chumi ni a chawlhni chu mal a sawm a, a ser a emaw a lo ti thianghlim a nih chu. Pathianin mal a sawm hi engvang nge ni? Malsawm theitu leh ti thianghlim theitu chu Pathian chauh a awm. Tun hma chuan hetiang te hian zirtirna kan lo dawng thin a, eng ni pawh hi kan ser thianghlim phawt chuan te kan lo ti ve thin. Kan ti thianghlim ve thei mi? Kan serh thianghlim ve thei mi? He ni sarih ni, chawlh ni, Pathiain a ti thianghlim te pawh hi ka serh avanga thianghlim chawp a ni thei lo, a ni bawk lo. Pathiain a tih thianghlim tawh sa kha amah ka Pathian a ka va pawm avangin, min siamtu ni tih ka pawm avangin a tih thianghlim tawh sa ah khan a tih thianghlimna tawmpui ve turin A malsawmna, He chawlhni kal tlanga malsawmna dawng turin he chawlhniah hian kan chawl mai thin a ni zawk a ni. Mal kan sawm thei lo va, a tih thianghlim theihna pawh keinin kan nei lo. Thla tubul ten an nupa tuak nupa tuak thar ten A puma ni an hman dun hmasak ber chu chawlhni ni tiro. Chuvang chuan Lawm Pathianin Lal Isuan Marka bung hnih chang 27 ah khan chawlhni hi mihring tana siam a ni a, mihring hi chawlhni tana siam a ni lo a lo tih kha hei hi lawm. Ni ruk ni ah mihring a siam a, an tan chawlhni a siam sak ta a nih chu. Hallelujah! Mahse Bible hrilhfiah dan hi mak thei khawp mai. Setana hi fing em em mai maw? Chawlhni chu mihring tan a siam a ni an tia. Kan bawhchhe hlauh mai nia. Kan duh duhin chawlhni chu kan hmang thei emaw kan ti hlauh. Kha kha Pathian sawi tum a ni reng reng lo. Kan ser atan, amah nen kan inpawlna ni atan. Mi tam tak chuan chawlhkar khat ni sarih eng ni pawh hi Pathian tan ka hmang thei a, Pathian ka pawl thei a dik e. Mahse, Aizawl khawpui te pawh hi a pui ve tawk tawh. Kan changkang tawk tawh. Kan tul zia, kan tul zia mai hi. Thawh tan nia Pathian tan darkar engzah nge hun i hman thei? Thawh leh ni engzah nge hman thei? Maw kei pawh Pathianin min pawl dan chu kan hna kha tianga school hna kan enkawl lai khan kan tul em em mai heti hian ka sawi thin a, ka mut hilh lai ka mangah te hna ka thawk te ka ti a ni maw? Kan tul zia mai kha tul tak kan ni kan hna kha. Nula leh tlangval zahnih rual dawn dawn compound khat chhunga enkawl kha kan nia. Thubuai rem tur awm reng mai, damlo buaipui tur lo awm reng bawk, lehkha zirtir te chu thurhan ni ta se, kan tul em em mai ni. Mahse unau thil Pathian chawlhni lo thleng ta maw? Kan hna zawng zawng khan an dah ta. Maw? Ka rinna chu tih chak tharin a lo awm zel thin a. Khatih lai khan chawlhni hi awm ta lo sela, khawvel sum leh pai hawksakna umin ka van tlan thui mai awm em ka ti thin. Unau duh tak te u, kan nitin hna tul lutuk hian Pathian tan hun kan hmang thei lo va, Bible chhiarna hun pawh kan nei thei lo va. A ni lawm nei. Tawngtaina hun tak ngial pawh kan nei thei lo a, nikhata darkar 24 chhung hian darkar khat pawh Pathian nen inpawlna hun nei thei loin kan tul tawh hi a ni lawm ni unaute. Chutiang mihring nunphung chu Pathian a hre chiang lutuk a, chawlhni a lo thlen chuan hna reng reng thawk tawh lovin ka tanin pe fai vek anga, mal ka sawm dawn cheu ni he ni ah hian ka hnenah lo kal ru tiin Lalpan he chawlhni hi, he ni sarih nei hi. I tan, ka tan, mihring tan hmangaihna leh finna khat Pathian chuan leilung a siam tirh khan min lo dinsak a nih chu Pathian hming fakin awm rawh se. He chawlhni kal tlanga Lalpan mal min sawm a tum zia hi maw a ropui lutuk. Aw, zawlnei sai ziak ah te maw chawlhni thianghlim taka sertu reng reng chu ka tlang thianghlim ah chuan Ka chuan tir anga Jakoba ro chun thilin ka chawm dawn tih te, Lalpan a malsawmna tisa leh thlarau min vur tur hi min tiam tam tak a nei chung chu unauteu kan sawi seng lo ang. Anmahni siamtu Pathian nen chawlhni an hmang dun ta Adama te nupa chu netin a nia, ni sarih ni a lo thlen kha ni a pum hlum a ni khat an vawi khat hmuhna khan an nupa khan Siamtu Pathian a lo kal ta, Lalpa nen pawl an van hlim dawn em ti rawh, van hlim dawn em khami ni ah khan. Chawlkar khat ni sarih awm tura ruattu chu sawi tawh ang khan Pathian a ni. Siamtu Pathian ngei hi ni. Chu ni chu mi tam tak hian an lo do tawh thin a. Chawlkar ni chhiar dan hian dona nasa taka tawk tia screen a kan dah chhuah ang hian Nigeria rama Igbo hnam te khuan Chawlkar khatah ni li an lo ruat chhin ve a ni. An buai khawp mai. Chawlkar khatah ni li chauh an hmang a, buai tak an ni. Tichuan, French Revolution hun lai khan French ram khan Roman Catholic zirtirna kha an ning tawh lutuk. Chuvang chuan French ram kha Christian ram atang khan sawi thian tum ta. Pathian a awm lo maw? Siamtu Pathian pawh awm lo. Kristianna reng reng kha French ram atang khan nuai bo vek an tum a ni. Chuvang chuan calendar an thlak ta a. 1793 kum khan November thla ni 24 ah chiah sorkarin thupek a chhuah ta a ni. Engtin nge an tih tak? Chawlkar khatah ni sawm an dah ta a ni. Chu chawlhni chawlkar khat calendar an thlakna chhan chu kan sawi tawh ang khan Kristianna tihbo an tum an ram atang khan. Tin a pahnihna ah ni sarih aiin ni sawma kan dah chuan product ramin a thil a siam chhuah pawh a tam zawk ang tih beisei nen tum chi hnih neiin calendar an lo thlak a ni. Chutiang chuan an kal zel an kal zel a, kum 12 a rawn vei chiah, 1905 kum a lo thlen chuan an inchhir lutuk khan van a tawng ta a ni. Kan lo ti sual mang e, an ti ta. Chawlkar khat ni sarih nil ni sawm an han tih khan an ram thil chhuak chu nasa takin lo tla hniam ta tih an hmu a. Hnathawk mi reng reng pawh kha dam lo an tam em em mai, leave an la zut zut mai, hnathawk thei lo khan tam ta em em mai a ni. An beidawng ta a ngaiah bawk ni sarihah an let leh a ni. Soviet Union in 1924 kum October ni khatah khan French ramin a thil lo pal tlang tawh chu khereng si khan luhlul chhuahin anni pawh chuan chawlkar khatah ni nga an ti ve leh a ni. A kum leh 1930 kumah ni rukah an an thlak leh a, anni pawh An beidawng chiang hle. Chawlhkar khatah ni sarih ah bawk an let leh a ni. Rome sorkar te pawh chutiang chuan an lo ti tawh thin. Mahse a theih reng reng loh. Medical lama mithiam ten an sawi danin kan taksa chhunga cell pawh hi chawlhkar khat ni sarih dan zel hian a danglam an inti tlat mai a ni. Maw? Sawi tur a tam lutuk unau te u. Mihring nunphung hrim hrim hi kan taksa khawl, kan organ awm dan te hei nausen an lo piang a, tunah Muslim ho pawh an la practice zel ta, ni riat ni ah zel ser an tan a, ni sarih a rawn kim chiah khan, ni sarih a full chiah khan nausen kha a ser an tan thin a, khami ah khan thisen Kan pian atang kan thih thlengin pian atang ni riat ni ah khan thisen chhuak a tlem ber a ni tih an hmu chhuak tawh medical thiam ten. Chuvang chuan kan taksa awm dan hrim hrim pawh hi ni sarih nena inkung kaih vekin Pathianin a lo siam a ni. Unau duh tak teu zan dangah kan zir leh dawn. He Babulon chanchin kan zir hunah he Pathian siamtu a nihna kan hriat rengna tur chawlhni hi Setana hian a hmelma a ni. A haw em em mai a, he chawlhni nuai bo hi a tum a. Engemaw chen chu hlawhtlinna te pawh a nei ve. Mahse, a hlawhtling zik tluak ngai lo. Chung chu kan zir zel dawn a ni. Kal zel ta ila, Pathian chawlhni awmzia. Israel fate Aigupta rama kum 130 salah an tang a. Tuipui sen Pathian a kanpui chiah a. Enge tih tir hmasak ber? Thupek a lo thleng ta Mosia hnenah chawlhni an serh tur a ni. Unau duh tak chu, he Israel fate thil paltlangah khan thlarau lam zirlai pawimawh tak mai pahnih kan nei a. Sal an tang a, sal atang an chhuak chiah a, Sinai pawh an la thleng lo. Kristian unau thenkhatte chuan Pathian chawlhni he he Sinai tlanga thusawm pek lo awm atang chiah khan serh tan tur niin an ngai thin a, chu chu dik lo a ni. Sinai tlang an la thleng lova, thusawm pek pawh ziakin an la dawng rih lo. Nimahse, tuipui sen an kan chiah khan Pathianin mana in a chawm tan ta. Mana rawn tla zel anga, a ni sarih nei chuan mana tla dawn lo. Chu chu Lalpa chawlhni ni anga, a ni rukni chuan a let in inchhar anga. Tichuan chawlhni a re re chu chhar tur awm dawn lo tih kha Pathianin Mosia hmangin a rawn hrilh ta a ni. Israel fate khan luhlul ve khawp mai teh u. An va chhuak lui hram chhar tumin Pathian a thin ur hle a nih kha. Helaiah kan zirlai pawimawh tak mai chu He chawlhni thianghlim serh tura Pathianin a thu min pek a hi chhandam fate tan a ni. Tute tan maw? Chhandam fate tan. Israel fate sal an chhuah ni leh an chhuah dan hi Lal Isua Krista thihna hmanga chhanchhuah, sual bawi atanga chhanchhuah kan nih dan nen Bible-in a lo tehkhin a. Isua hi kalhlen kut beram no a ni tiin Korinth thawn khatah tirhkoh Paul an min hrilh. Kalhlen kut beram no an talh thin ni ah chiah, a darkar ah chiah Isua Krista lo thi. Saltang an chhuak, sal an tan lai chuan an pu ten an control a, chawlhni an serh thei lo, chawlhni lawmzia nei lo. Sal an chhuak chiah chu Pathianin, Kha, sal ni tawh lo, ka chawlhni in serh leh tawh ang tiin chawlhni a serh tir leh ta. Chumi an pui chiah chuan nang leh kei pawh sual bawia kan tan lai chuan chawlhni in awmzia nei lo a, chawlhni lo pawn awmzia nei lo. Mahse, sal atang kan chhuah chiah, sual bawi atang Isua'n min chhandam a ni tih kan lo hriat chiah khan chawlhni in awmzia lo nei ta. Hallelujah! Min siamtu Pathian min hmangaihna te kan lo hrethiam ta. Amah nena kan inpawlna tur, thlarau lama malsawmna a thar kan dawn ni tur Lalpan a lo ruat ni tih kan hrethiam ta. Hlim em em in chu a chawlhni ah chuan Lalpa tih thianghlim sa malsawmni ah chuan a tih thianghlimna leh a malsawmna thar dawng turin ama hnenah kan kal thin, chibai kan buk thin a ni. Chhandam fate tan zawk a lo ni e tih hi a van chiang em. Tin, thil pakhat hei hian min zirtir chu Sinai tlang atang chauh a ni lo ve. Pathian chuan ni thianghlim serh tur hi Sinai tlang atang chauh a ni lo. Hei hian chiang taka min hmuh tir chu leilung pian tir atangin chawlhni chu mihring tan siam ni tiang khan thlah dubul te atang khan chawlhni serhna lo kal zel a ni. Thusawm pek a pek hma daih pawh khan Chawlhni an lo serh zel a ni tih kha mana a tlak a, Pathianin chawlhni a rawn zirtir leh atang hian min hriatthiam tir a ni. Chung zawng zawng chu Exodus bung 60 chang 22 atanga kan chhiar chuan kan hmu a ni. Thusawm pek an dawng ta, Sinai tlang an thleng ta Pathianin ka ngaihtuah thin hei hi Exodus bung 19 bung 20 te i chhiar mah ang u. Pathian chu rawn inlar dawn ta. Mosia hnenah Lalpan a rawn puang, Tuman tlang hi in rawn dek tur a ni lo. Mihring pawh ni se, ran pawh ni se, Sinai tlang rawn dek apiang chu an thi ang. Pathian a rawn kal dawn. Pathian a rawn inpuang ta. Kawl phe nen, mei alh nen Sinai tlangah lir nghing nen Lalpa a lo kal ta. Thusawm pek chu a rawn puang ta a ni. Keimah lo chu Pathian dang reng reng in nei tur a ni lo. Milem siam chawp leh anpui thil chung lam van a mi emaw, lei lei a mi a ni emaw, lei hnuaia tui finriat a mi emaw, chung chu i siam tur ni lo a, an rawng i bawl tur ni lo, chibai pawh i buk tur ni lo. Lalpa, i Pathian hming chu i lam mai mai tur a ni lo va, Lalpa chuan a hming lam mai mai tu chu thiam loh chan tir loin a chhuah dawn si lo. Chawlhni hi thianghlim taka ser tur ni tih hre rawh. Ni ruk chhungin i thawk tur a ni a, i hna zawng zawng chu i thawk tur a ni. A ni sarih ni erawh chu Lalpa i Pathian tan Tu tan maw? Lalpa i Pathian tan. Mahse unau thenkhat te chuan Juda te tan tiin an chhiar thin. Unau thenkhat te chuan Seventh Day ho tan ti ten an chhiar thin. Chu chu Bible ziak dan ni lo. Bible chuan Lalpa i Pathian tan chawlh ni a ti. Hallelujah! Chuvangin Lalpa chu ka Lalpa a ni a, Pathian chu ka Pathian ni kan tih ve chuan a chawlh ni chu ka chawlh ni ni ve mai dawn lo a ni. Hei hi kohhran pakhat tan pek a ni lo, hnam pakhat tan pek a ni lo. Hnam reng reng a awm hma khan leilung pian tirah Lalpan chawlhni a lo din daih tawh. Unau chu, hei hi maw thinlung in ngaitlawm taka kan zir chuan kan hmu ngei ngei dawn. Chu chu lawm kei pawh ka lo hmuh khan maw ka hlim lutuk a, chawlhni hlutzia kan hmuh thiam ni a hmasa berah chuan Ka tap zawih zawih mai ni. Ka mittui hruk sen a ni lo. Ka bulah ka thian pakhat Buddhist sakhawbia kawl a awm a, ka thian engati nge mittui tlak tih min zawt a. Hrilh dawn chuan a sei sia maw? Awmzia ka hre dawn si lo. Ka hrilh leh dawn chin a ka ti ringawt. Ka tap zawih zawih mai ni. Pathianin chawlhni hlutzia mi an hmuh tir kha ka thil hmuh zawng zawng te ka thar vek mai a maw? Mihring kan hmuh te kha ka hmu thar vek mai a, pangpar ka hmuh te ni dang a ni lo mawi a, thingkung te kha mawi a, engkim mai kha thar zo vek mai a. Khang ka experience kha maw? Mihring atang lo chhuak a ni lo, Lalpa in a thlarau kal tangin min hriat tir tih kha ka chiang lutuk keimah hi. Chu chuan ka nunah hlimna tam tak min thlen a, tichuan he thu i mi zawng zawng in hria se ka ti a, Ka hmu apiang hnenah ka sawi thin. A thente chuan an lo ning ve bawk a maw? Kal sualah khan min lo ngai ta. Tikhan sawi sawi se hrem hmun thleng sawi rawh se te min lo ti. Aw, mak a ni. Mahse maw a ropui lutuk he thu hi. Mihring tawng hian unaute u, an sawi chhuak zo lo. A rawn puang ta a. Tichuan i nu leh pa chawi maw rawh tiin a sawi thla zel a, number 10 thleng Pathianin a rawn pe ta a nih kha. Hei hi Pathianin a rawn puang ta, a ropui lutuk a Pathianin lar kha an hlau ni Israel fate khan. Mosia nen an tlan ta, Mosia Pathianin thu sawi tawh suh se, kan boral vek ang. I hnenah Pathianin sawi se nangin min hrilh zawk rawh tiin Mosia an va ngen ta a ni. Pathian chuan, Mosia chuan amah ngei hetianga rawn inpuanna hi Amah in tia in hlauhna turin a ni e, in tihna tur a ni tiin Mosia'n a lo chhang a ni. Ka ngaihtuah unaute u, khami tunga Sinai tlanga Lalpa rawn inlar ang khan a thusawm pek te i rawn puang leh ta se maw unaute u? Tunge chawlhni te sawi chhe ngam ang aw ka ti thin. A ropui si. Heng Pathian dan te hi maw min khuahkhirhna atan Pathianin min pek a ni reng reng lo va. Lalpa thlarau awmna apiangah zalenna a awm thin a ti a. Pathian thlarau Galatia bunga sawi ang khan Pathian thlarau thianghlim hnathawh leh Pathian dan hi a inrem vek a ni tih te min zirtir a. Pathian dan bawhchhiatna hmun hi sin hmun hlauhawm. Pathian dan min an zawm vekna hmunah chuan mihring nun hi zalen em em mai ni. Vanram nawmna tur chhan pawh dan bawhchhian awm tawh dawn lo. He khawvel hi maw hmun ral ti nil chhan chu dan bawhchhiatna tam lutuk vang a ni. Pathian dan hi Pathianin kan zalen nan Jakoba chuan zalenna dan a lo tih ang khan kan zalenna tura Lalpa min pek a ni. Chungte chu maw sermon pakhat a tling hun hi a tlem si tiraw unaute u. Ka ngaihtuah thin a, milem bia te hi an van tam em? India ramah te hian Hindu sakhaw bia te hi an van tam em? Ngaihtuah chiang teh u, khawvela mihring zawng zawng hian Sabbath serh vek se, tuman milem be dawn lo tihna a nih chu. Khawvela Kristian zawng zawng hi Sabbath serh vek se, Kohhran khat kan ni vek mai nga van nuam dawn em tiraw u? Maw unau te u, milem bia te hi maw Sabbath awmzia an hriat thiam loh vang a sen. Leilung pian tirah Lalpa in ni ruk chungin thil a siam a, ni sarei ni chu chawlh ni tan lo ruat ta a ni. Chu chu malsawm kan dawn ni atan te tichuanin kan lo chhuahna bul Siamtu amah Pathian ngei hnen atanga lo chhuak kan ni, a kut chhuak te kan ni tih kha ka tin Lalpan chawlhni hmangin min remind thin a ni. Chawlhni lo thlen hian kan hlim em em mai tirh Lalpa i kut chhuak. Pathian chawlhni ah ka hla duh em em chu Pathian thil siam hla hi a ni a. Siamtu Pathian in a hla maw? Sak ka kham thin lo a ni. Aw Lal Pathian i kut chhuak thil siam tin reng dawn changin a van mawi em heng hla te hi maw? Pathian siamtu kan nei a ni, siamtu Pathian kan nei a ni, min siamtu Pathian kan nei tih hi chawlhni kan serhna hmangin Lalpa in min hriat thar tir zel thin a. Hei hi mi in Thlarau Thianghlim kaihhruaina ang zela a zawm chhung chu Pathian hnen atangin a bo ngai dawn lo va, milem pawh a be ngai dawn lo va, sakawlh hnung pawh zui ngai dawn lo kan zir leh zel dawn. Chuvangin Pathian chawlhni thianghlim serhna hi Pathian lak atang kan bona tur Pathianin min venhim na a ni. Juda tan bik a ngaihna te kha dik lo kan chhiar tawh teh rawh u. Lalpa i Pathian tan chawlhni ni. A van chiang em? Juda te tan a ti ngai lo reng reng. Thla dubul te hneh Lalpan a pe nghal tawh nih kha. Hetiang hian zawlnei sai a hmangin Lalpan min hrilh. Bung 56 chang ruh chhiar ang u. Ramdang mite pawh Chawlhni bawhchhe lova serh thin leh ka thuthlung pawm tlat tur apiang, Lalpa rawngbâwl tur leh Lalpa hming ngaina tur leh a chhiahhlawh te awm tura Lalpa zawmtu apiang chu anni ngei chu ka tlang thianghlimah chuan ka hruai ang a, ka tawngtai nênah chuan ka ti hlim ang, a lo ti. Ram dang mi pawh chawlhni bawhchhe lova, a ti. Hei Israel fate hnêna sawi a ni. Aigupta ram aṭang an chhuah khan Aigupta mi tam takin an zui chhuak ve a ni. Mahse Pathianin Mosia hnenah khan, In zinga hnam dang awmte hi an tan dan dang lam a awm lovang. In hnena dan ka pek zawng zawng chu an ta ni ve nghal ang a ti hmiah mai. A chiang asin unaute u. Tichuan chawlhni thupek an chhiar tawh kha. Chawlhni thianghlim taka ser tur ni tih hre reng rawh. Ni ruk chhungin i thawk tur a ni a, a ni sarih ni chu Lalpai Pathian tan chawlhni ni e. Chumi ni chuan hna reng reng i thawk tur ni lo. Tuten maw thawk lo ang? Nang pawhin, i fapa pawhin, i fanu pawhin, i ran pawhin, i bawinu pawhin, i bawipa pawhin, sawi leh ang, i ina hnam dang pawhin a ti a nih chu. Chuvai chawlhni ser tura thupek hi hnam khat huap a ni lo. An sir vela milem be ho pawh khan an milem bia bansana Israel te rawn join, an rawn zawm phawt chuan chawlhni kha an ta ni ve nghal zel. Hnam khat tana pek a ni reng reng lo tih a chiang em em mai a. Inneihna nen tehkhin ta ila, sual lo luh hmain Pathianin thil pahnih din a nei a, Edenah khan. Chu chu chawlhni leh inneihna a ni. Tunge inneih hi Juda te tan chauh ti ngai? Suala thlah dubul te an tluk hmain Pathianin chawlhni a din a, inneihna a lo din a. Inneihna hi mi zawng zawng tan, mi zawng zawng hnenah chawimawiin awm rawh se ti Pathianin. Inneihna hi mi tinreng tan Lalpa malsawmna a nih ang bawkin chawlhni hi mi tinreng, hnam tinreng, mi zawng zawng tan Lalpan a pek a ni. Ten chu mi tluka thil pawimawh tak chu chawlhni serh tura Pathianin chawlhni a lo din hi sual awm hmaa a din tawh a nih vangin sual a lo awm tak avanga lo tul ta Krista thihna hian Sual awm hma ho a chawlhni kha sual awm vanga lo tul chawp Isua thihna hian sual awm hma Lalpan a din tawh kha a khawih danglam thei lo tih te hi hriatthiam a van pawimawh em teh lo. Chuvangin Lal Isua Krista thihna leh thawhlehna hian Pathian chawlhni serh tura thupek hi a ti danglam reng reng lo. Tuna kan sawi tak kha serh tura thupek Juda mai ni lo, ina hnam dangte pawhin a ti a, Lal Isuan chawlhni mihring tan a siam a ni a ti a, Juda hnam pa Abrahama hun hma daia thil siam hun lai ta tawh Pathianin a pek a ni. Zawng leh Isaia'n khawvel hun tawp dawna thil thleng tur te a lo sawi a, ram dang te pawh, hnam dang mite pawh Sabbath serh tura thu pek Lalpan a pek a kha. Kha khawvel tawp dawn thil thleng tur entirna a lo ni vek a ni. Chu bakah lei thar van tharah pawh Sabbath ni kan la hmang leh dawn tih Zawng leh Isaiah bung 66 chang 22 leh hnih thumah kan hmu. Chu chu nakinah kan chhiar leh dawn a ni. John Calvin-a te pawh khan tian an lo sawi a, Chawlhni hi Juda te tan chauh a ni tih hi an zirtir dan a lo ni reng reng lo. Hei Presbyterian Kohhran dintu nia ngaih kha a ni a, a lehkhabu kan tarlan te chu, kan lak chhuahna chu kan tarlan ang hi a ni a. A tih dan chu kumkhaw dan a nih theih nan Pathian chuan ni sarih apiang chu chawlhni a ni turin a serh hrang a, he Sabbath siam a nih chhan hi hriat reng tur a ni. Mihring chu an hnathawh dang zawng zawng chawlhsan a, khawvel siamtu lama an ngaihtuahna te an hman theihna turin a ni. Chumi an pui chiah chu Martin Luther-a pawn a lo sawi ve. Kan dah tha mai ang. Sawi tur kan la ngah si. Lal Isua Krista, Krista leh chawlhni tih hi i lo en teng u. Isua hun lai khan chawlhni chungchangah sakhaw hruaitu te nen Isua kha an inhnial fo mai tih kan hria tiro. Mahse Isua Krista leh Farisai te emaw sakhaw hruaitu te Sabbath chungchanga an inhnialna zawng zawng kha chawlhni serh a tul zel em, a tul tawh lo em tih vawi khat mah a ni ngai lo va, a serh danah zawk an inhnial thin a ni. Pathian thu ang ni lo, dan te sep an lo belh tam lutuk a, malsawmna ni tur kha phur rit an lo siam a. Chu chu chawlhni siamtu Pathian khan a ngai thei ta lo va, in tih dan a dik lo tiin chawlhni serh dan dik tak kha Isuain a rawn zirtir ta zawk a. Chu chu tunlaia zirtirtu thenkhat ten Isua kha Sabbath bawhchhe tura zirtirtu te an han ngai ta hi a van pawi em! Chu chu Pathian thuin a tum a ni reng reng u lau te u, a tum a ni reng reng lo. Luka bung li chang sawmparukah khan tin a Sailenna khua Nazareth chu lo thleng a, Tin chawlhni a tih dan pangaiin inkhawmna inah a lut a, chhiar turin a ding a. Isua tih dan pangngai chu chawlhni, kan Mizo Bible-a chawlhni kan tih hi chawlhkar khat ni sarihna, Sabbath kha a ni. Greek Bible-ah, Hebrai Bible-ah Sabbath a ni a, English Bible-ah pawh Sabbath tih vek a ni a, chu chu chawlhni tihna a ni kha kan hriatthiam ka ring. Chawlhni a tih dan pangaiin inkhawmna in a lut a, chhiar turin a ding. Lalpa, chawlhni ser tura dan petu Isua ngei a lo kal a, amah ngeiin chawlhni a rawn hmang ta chiah mai ni. Tin, unautu, he Bible chang hi en teng u. Zirtirtu pakhat chuan Pathian chawlhni chungchanga Bible ziak zawng zawng hi bo vekin hemi pakhat chauh pawh hi awm se, Sabbath kan serh tur a ni tih hi a fiah tawkin a chiang tawk a ni lo ti a ni maw? Enge awmzia? A context tlem kan sawi a ngai a. Jerusalem a chhe dawn, Rome sipai ten Jerusalem an rawn nuai chhe vek dawn tih kha chhandamtun a hmu lawk vek a. Israel fate kha mang em emin Jerusalem atangin an tlan chhuah a la tul dawn. Tawi zawn kan sawi anga, chumi ni in tlan bo hun tur chu thlasikah emaw, chawlhniah emaw a lo thlen loh nan tawngtai ro tih kha Isuan lo chah a ni. Hei hian ka unau duh tak ngun takin lo ngaithla la ka duh. He Lal Isua Krista thusawi hian A sawi angin AD 70 kumah khan Rom sipai ten Jerusalem a rawn ti chhe vek ta a. Jerusalem tih chhiat hma khan Lal Isua Krista ringtu zawng zawng te chu Jerusalem atang an lo tlan chhuak a ni. He Jerusalem tihchhiatnaah hian Isua ringtu pakhat mah an thi ve lo an ti tlat mai. Juda mipui a nuai tel thah an ni a. Pathian bia in ngai Isua hnawl ho kha nasa takin Rom sipai ten an that a ni. I Lal Isua Krista ringtute chu an tlan chhuah tul dawn tih Isuan a sawi sa a. A sawi ang ngeiin AD 31 kumah a sawi a. 70 a rawn thleng ta. A karlah kum 34 tla. He Isua thusawi hian ka unau duh tak. He Bible chang pakhat ringawt pawh hian chawlhni hi vawiin thleng hian ringtute tan ser la tul a ni tih hi a hriat thiam tir dawn che a ni. Engtin maw? Tunlaiah chuan Lal Isua Krista a thi a, a tho leh tawh a. Sabbath kan ser ngai tawh lo tih kha zirtirna a ni tlat mai. Mahse Isua in A thih avanga Sabbath ser hi tul tawh dawn lo lo ni ta sela, a thih atanga kum 40 dawn a lo thleng tur Jerusalem tihchhiatnaah khan chawlhni a la thlen loh nan tawngtai ru tih kha engvang nge a lo chah tul ang? Chawlhni a tlan bo lo tura duhna chhan chu mang ang an awm a duh lo. Engvang maw? Lalpa malsawmna ni, amah nen pawlna ni turah khan mang ang leh thlaphang, thlabar an awm Lalpan a duh lo va. Chuvang chuan chawlhni ah a thlen loh nan tawngtai rutin a lo chah lawm lawm hian a thih avangin. Chawlhni ser a chaw a tawp dawn lo a, ringtuten a thih hnuah pawh chawlhni an la rawn serh zel dawn a ni tih kha Isua'n a hmu lawk a, he thu hi a lo sawi a ni. Hallelujah! Hengte hi unautu pian thar nan a tlak asin. Pathian thu hi maw hriat tam a ni lo, kan hre zo dawn bawk lo. Kan dam chhungin zir mai la kan hre zo dawn lo. Mahse a pawimawh ber chu thu dik kan hriat a tul a, chu kan hriat thu dik chu kan pawm a tul. Chu chu pawimawh ber. In hriat tam siak kha pawimawh lo. Tlem te pawh hria la, i hriat kha dik a, chu chu i nunpui chuan nunna ni mai kha kha. Ka unau duh tak he Bible chang pakhat ringawt pawh hi a tawk a ni, a tawk a ni. Zirmi ten an zir a maw? Jerusalem tih chhiat kha Israel fa Juda Isua ringtute Jerusalem ram tlan chhuah kha Sabbath ni ah a thleng lo a, thlasik ah pawh a thleng lo bawk a ni an ti. An tawngtaina kha Lalpan a chhan sak a, Isua thuchah chu a takin a lo thleng ta a nih chu. Kal zung zung ang u. Sawi tur a tam si. Tirhkohte leh Sabbath chawlhni kha tirhkohten engtin nge an lo ngaih? A then a zar chhiar ila, Tirhkohte bung 13 chang 42 khan Juda ten tih tur ni ka ziak sual palh hei hi. Mizo King James Version a ka rawn lak a nia. Juda ten biak in an chhuahsan lai chuan Jentail te chuan Sabbath ni leh ah chung thu te sawi leh turin an ngen a. Sabbath serh duh lo hi chuan an lo serh duh lo ve khawp mai a. Kan sawi zawh tak chiah Mathaia bung 24 chang 20 Isua'n in tlanbo hun tur chu thlasika emaw chawlhni emaw lo thlen nan thlen loh nan tawngtai ru tih kha Isua sawi a ni lovang Mathaia'n a belh chawp a niang an ti nia. A mak lutuk! Tirhkoh Paula'n chawlhni apiang Sabbath ni a kal thin tih te kha Paula khan Sabbath ni a kal fo ni chu maw? Sabbath a serh vang, biakinn a kalna chhan chu Sabbath a serh vang ni loin Juda ho thlem a tum vang alawm an ti a ni. Mahse ni lo, Juda Juda ten biakinn an chhuahsan lai chuan Jentail te chuan Sabbath ni lehah thu rawn sawi leh rawh aw tiin Paula an ro request a nih chu. Lal Isua Krista ringtu zawng zawng te kha Juda an ni emaw, Juda ni lo an emaw, Jentail te emaw, an vangin Sabbath an lo serh ho thin ni chu. Hallelujah! Chu chu Paul an va tlawh ta a, thu a sawi a, an ngaithla kham lo. Chawlhni leh lo kal leh la Sabbath ni ah rawn sawi leh rawh aw tiin an ngen a, a va kal leh ngei bawk a ni. Unaute u tirhkoh te ziak bung khat atang bung 28 chhung kan chhiar hian Tirhkoh Paula'n khaw hrang hrang a tlawhna Sabbath a hman zawng zawng hi vawi 84 a tling a ni aw. Aw, sawi tur a van tam em, zan dangah chawlhni chungchang hi Babulon uain a kan la zir dawn a. Sabbath ni a lo thlen leh chuan a khawpum deuh thaw chu Pathian thu ngaithla turin an rawn inkhawm ta a nih chu. Chawlhni lehah chuan a khawpumin Sabbath ni an rawn serh ta. Paula thuchah ngaithla turin an rawn pungkhawm a nih chu. Juda-te thlem thluk tum mai mai a ni lo. Ka chhiar zo vek tawh lo nia unauteu. Tirhkohte bung 60 chang 13 ah chawlhni ah chuan kulh kawngkhar pawn lamah lui kamah tawngtaina hmun nia kan inah kan rinah chuan kan kal a tiin Khawdaiah te an kal chhuak a, synagogue-ah biakinah mai ni lo, tawngtai turin ramah te pawn lo chhuak a nih chu. Aw unau duh tak te u, hmangaihna in hei ka sawi duh, Pathian lehkhabu thianghlimah hian ringtu ten Isua Krista zirtir thuthlung thar kohhran a lo pian chhoh khan an thih thlengin Sabbath ni an lo hmang a ni. Tunlaia ringtu tam zawk ten kan hriat sual avang kan lo hman tak Sunday ni hi Bible ah hian vawi khat mah a lo chuang lo. Chu chu hrilh lawkna atangin chipchiar zawkin kan zir leh dawn a ni. Kan sawi tak a Isaiah bung 66 chang 22 ni thumah chuan van thar te leh lei thar te ka la siam tur chu ka hma awm reng dawn angin en thla te leh in hming chu awm reng bawk dawn a ni Lalpan a ti. I chhiar ho teu kan hmu pha vek em aw? Hnung lam chuan kan hmu pha lo maithei hmu pha apiang ten ten heti hi a ni anga thla thar atanga thla thar dang thlengin chawlhni atanga chawlhni dang thlengin mi zawng zawng ka hmaah chibai mi buk turin an lo kal zut zut ang Lalpan a ti khawiah maw lei thar van thar ah Unauteu lei lungpian tirah Pathianin chawlhni a din a, lei thar a din leh hunah pawh chawlhni kan la serh zel dawn. A kar lak he hun ah hian engvang nge chawlhni chu kan lo hnual suat teh reng ang? Unauteu, a van hlu em, a van pawimawh em, a van chiang em ti rawh u. Engtin nge chawlhni dik kan hriat thei ang tiin miin an zawt thin. Kar khatah ni sarih awm sia, thawh tan tang i chhiar tan chuan a ni sarih ni chu Sunday ni a lo ni anga, thawh leh i chhiar chuan thawh tan kha ni sarih ni a lo ni anga tiin zawhna a awm thin. Chu chu Bible chang kipkawi kan chhiar tawh lo anga chanchin tha Luka ziak bung 23 chang 56 atangin Luka bung 24 chang khat kan chhiar chuan chawlhni dik tak hi eng ni nge tih min hrilh a, chutah chuan Isua thih ni kha Friday Mizo ten zir tawp kan tih hi Bible in inrin ni a ti a, a tuk Isua thlana awm chhung kha chawlh ni tiin Bible in a ko a, Lal Isua Krista rawn thawh leh ni Sunday hi Bible in chawlhkar khata ni hmasa ber tiin A lo vuah chat mai a, chu chuan chawlh ni chhiar tan ni tur chu, chawlhkar ni chhiar tan ni tur chu chiang takin min lo hrilh a ni. Heng hi mi tam zawk chuan kan hriat thiam ni mah se, Pathian thu kan hriat dan hi a inchen lo em avangin thahnem ngaihnain ka han zep hram a ni. Burma ram Chin Hills a kan awm lai khan Kohhran upa pakhat kha dawr chhete kan nei ve a, kan dawr kawtah khan Kohhran upa pakhat a awm a ni, dawr nei ve kha. Sabani piang ka inkhawm thin a, heti hian a lo ti a ni, Aw, anni chhungkua hi Bible in ni sarih ni inkhawm tur ti siang a tingi, ni ruk ni apiang a inkhawm le a lo ti a ni chu, Kohhran upa nia aw. Inrinni, Mizo ten inrinni kan tih hi ni rukna maw kha lo ti tlat. Chu chu min min hrilh khan e ni maw ka tia. Ka va kawm vat a, Bible ka keu a kan hrilh a, a meng phawk ta ni. A va mak ve tia. A pawm mai dawn a maw ka tia. Kan pastor ka zawt phawt dawn a ti ṭal a ti. Oh, Bible ai hian pastor te kan ring ta te pawh ni ange tiro eng pawh ni se. Pathian thu hi a lal ber tur ani dawn lo mi unau teu. Hei hi en leh ta ila. Tunlaia Kristian zirtirna thenkhatah chuan Lal Isua thawh lehna hi a ropui em mai a an ti a ni. Chuvang chuan Sabbath ni chu a dik e, ni sarih ni chu Mizo ten inrin ni kan tih Sabbath ni a dik kan hria lo. Mahse a thawh lehna hi a ropui e mai. A thawh leh zara chhandam ni kan nia, a ropui lutuk a he ni hi an ti thin a ni tiraw. Mahse, Pathian lehkhathu hian Isua thawh lehna ropui zia a sawi a, a thawh leh ni ropui zia vawi khat mah a sawi lo. A ni a sawi ngai lo va, a thawh lehna thu chauh a sawi thin. A chiang em? Vawi khat mah a ni a hlut thu a sawi lo va. Thuthlung thar Bible ziaktu zawng zawng te hi Lal Isua Krista thih hnu thawh leh hnu kum 30, 40, 50 rawn ziak an ni a. Vawi khat mah Isua thawh leh ni hlutna ropuina hawrawp khat pawh an lo ziak lo. Heng te hian kan thinlung ti var se van pawimawh em? Heng zawng zawng unau te hmangaihna avang kan sawi ni aw. Hmangaihna a ni. Tanana sawmna hnuhnung kan puang chhuak mek a ni sia. Heng te hian kan thinlung han ti var se a van lawmawm dawn em? Pathian lehkha thu in Isua thawh lehna Kan hriat rengna tur min lo zirtir chu hei hi a ni, Bible in Rom bungruk chang thum chang leiah, Keini zingah Krista Isua baptisma chang apiang te chu a thihnaah baptis-in kan awm tih in hre lo em maw ni? Chuvangin a thihnaah baptisma kan chanin a hnenah phum ve in kan awm. Pa ropuina in mithi zinga ta Krista a kaihthawh ang khan keini pawh nunna tharin kan awm theih nan. Amen. Isua a thi a, a lo tho leh a ni tih kan rinna kan lantirna tur chu hnimphum baptisma chan hi a ni. Hnimphum baptisma kan chan hian tuia hnim pil kan nih khan Krista thihna ka tawmpui ve. Tui atang ka lo chhuah khan tui thlan atang ka lo tho a, nun tharin Krista thaw lehna zarah ka lo tho ve. Krista thaw lehna ka hriatpui ve tihna a nih chu. A thawh leh ni va serh leh va ngaihhlutna lam kha a awm lo a ni. Hei hi Pathian thuina min kalpui dan zawk chu a ni. Le, kan sawi rei ta, min ngaithiam ro aw. Tawp kan khar ang. Siamtu chibai buk rawh u. Vantiro pathum thu cha ah khan Vantiro pakhatna thu cha zana kan zir a nih kha. Thupuan bung 14 chang sarih. Vante, leite, tui finriat te, tui hna te siamtu chu chibai buk rawh u. He Bible chang hi. Thupuan bung 14 chang sarih kan hmuh kha a ni a. Khawi a mi nge? Exodus bung 20 chang 11 Lalpan lei leh van te tui firriat te chu a siam a, chuvangin chawlhni chu mal a sawm a, a ti thianghlim ta a ni tih Bible chang a mi Johanan a lo copy a ni. Ka sawi nawn leh dawn, mithiam ten thupuan ziakah hian thuthlung lui bu a mi thu vawi 200 aia tam lak chhuah a ni a. Chung thuthlung lui bu a mi thupuana kan hmuh zawng zawng zingah hian thupuan bung 14 chang sarih hi thuthlung lui bu a mi a ngial angana ziak chhawn awm chhun a ni an lo ti a ni. Chuvang he van tilo pathum thuchai unau te pakhatna thuchah van te lei te tuifinriat te tui hna te siamtu chibai buk ro tih hi chawlhni serh tura Pathian thu pek Lalpan lei leh van leh tuifinriat leh a chhunga awm zawng zawng chu ni ruk chhungin a siam zo vek a. Chuvang Lalpan chawlhni chu mal a sawm a ni tia thu pek a mi Johana rawn copy. Chuvang i van te lei te tuifinriat te tui hna te siamtu chibai buk ro tih van tilo pakhatna thuchah sawmna hi Sabbath ni serh thianghlim tura Pathian min sawmna a ni. Hallelujah! Hei hi Pathian hmangaihna aw a ni a, nakin lawkah chuan sakawlh lo lang tawh dawn a. Sakawlh tih duh dana te kan tawrh loh nan, sakawlh chhinchhiahna kan neih loh nan, siamtu dik tak chu, chu siamtu a nih hriat rengna tura a man a lo din, a chawlh ni thianghlim serhna hmanga Pathian chu chibai buk turin, be turin Vantirho thuchah hmangin Lalpan min lo sawm a ni. Hei hi sawmna hnuhnung ber A ni tawh tih hi ka sawi nawn awn awn duh a ni. Pathian kan hmangaihna lan chhuahna a ni. A chawlhni kan serh tawh i tiru. Engtin nge tih kha? Zawna bung 14 chang 15 Lalpain nang nen min hmangaih chuan ka thupek te in zawm ang. A van thlum em! A van mawi em! Min hmangaih chuan ka thupek zawm rawh u tihna ni lova, mi in hmangaih phawt chuan maw thupek hi in lo zawm mai dawn asin a ti a ni. Chu thupekah chuan thil mak deuh mai chu Pathian lehkhabu Thianghlim Thuthlung Thar buah hian Pathian thupek, Pathian thupek tih hi kan hmu awn awn mai a. Chung chu zirtirtu thenkhat ten chu Pathian thupekah chuan thusawm pek hian telh tir duh miah lo nia. Pathian thu sawm pek ber he thu sawm pek atang Pathian thu pek atang han hnawl teh enge bang vak tawh ang kan man thiam em nangnin min hmangaih chuan ka thu pek te in zawm ang a kan duh lutuk mahse sabat tel lovin milem be suh tih tel lovin kan ti dawn emi nina Pathian thu pek ah hian a thu pek sawm hi Kan hnawl a nih ngat chuan eng thupek ber chu nge kan va zawm tawh ang? A awm chuang lo. Pathian thupek sawm hi maw American American President sawm parukna Abraham Lincoln a khan America ram in awp dan tur dan an duang an duang an duang. Burma sorkar tlu chhe hmasa ta sipai sorkar phei kha chuan Constitution ziakin kum 13 an awh nia rei ṭiah ṭiah nia. Abraham Lincoln-a chuan, Sawm chauh ni si, belh leh chuan tur awm lo a siam thei, dan siam thei chu van Pathian chauh awm ang a lo ti asin. Tuman belh chhah tur an nei tawh lo, Pathian thu sawm pekah hian Pathian thu pek zawng zawng khaikhawm vek a ni. Hetiang hian Vantiraw pathum thuchah tawp kharna a lo sawi a. A mawi lutuk, thupuan bung 14 chang 12 ah, Mi thianghlim, Pathian thupek awitu te leh Isua zui turin awmte tan hetah hian chel a tul zia a lang. Sawi nawn leh dawn, chang sawm, chang kua atang 11 kan zir dawn a, chu chu sakawlh chhinchhiahna lo thleng tur a ni. Sakawlh tih duh dana tuar tlang tur, sakawlh ina a do tur, a tih duh dah tur te chu Pathian thupek zawmtu te ni dawn. Chung chu mi thianghlim an ni a ti Bible in. Chu Pathian thupek a tihah hian thusawm pek i hnawl ang maw? Kan hnawl thei lo. Pathian thu in a thaw a hnawl lo va, Lalpan a hnawl hek lo. Chuvang chuan unaute u, Pathian Chawlhni Thianghlim Sabbath hi thil siam tan tirah kan hmu tawh a, Sinai tlangah lo lang nawn leh a, a miten hun tin a miten an lo serh a, Isua an rawn serh a, zirtirten an serh a, he ni hi Pathian thil tih theih zia lanna ni a ni a, lei thar leh van thar a kan la serh zel dawn. Chuvangin Pathian Chawlhni hi Eden hmasa a lo lang tawh a, Eden tharah a lo lang leh dawn. Pathian Lehkhabu Thianghlimah hian lei thar chu Lalpan min siam sak ang a, leilung chu kan luah khat dawn a ni, Pathian faten vanram kaiten. Tichuan, Jerusalem khawpui tharah kan kal dawn a, chhan leh vang pahnihin, pakhatna chu nunna thei ei turin, A pakhat chu Sabbath ni ah Pathian chibai buk turin chu chu chiang takin Bible in min hrilh a ni. Ka unau duh tak, lei thar leh van thar ah Pathian fa zawng zawng ten Sabbath an ser leh dawn a ni. Lei hmasa, Eden hmasa ah thla dubul ten an lo serh ang khan. Chuvangin vawiinah hian chawlhni serhna hi a bo reng reng lo. Min hmangaihtu, min siamtu rei lo te a lo kal thuai dawn. A mi thianghlim te lam tur i lo kal thuai dawn. Chuti hunah chuan tel ve kan duh dawn lo mai. Kan hma hun rei lo te hian duhthlanna pawimawh tak kan siam a tul dawn a, chu chu tunah hian a lo ni ta a ni. Tuna kan duhthlanna siamin a hril dawn a, chu chu enge chibai buk tur pahnih chauh a lo lang dawn a. Sakawlh chibai buktu ten sakawlh chhinchhiahna nei anga, siamtu chibai buktu ten siamtu chhinchhiahna an nei ve thung dawn a ni. Siamtu a nih hriat rengna chu a chawlhni thianghlim hi a ni a. He vantiro pathum thuchah zinga a pakhatna thuchah hmanga Pathian hmangaihna sawmna hnuhnung ber, a vaukhana nung ber hi kan pawm dawn lo mi tiin hmangaihna nen ka sawm duh cheu a ni. Chutiang chuan he sawmna ropui tak sawm nung ber hi kan lo hriatthiam a, kan lo pawm a. Vantirhkoh hmanga Pathian sawmna ang ngei hian Siamtu a nihna hrial rengna a chawlhni thianghlim serhna hmangin Siamtu dik tak chu chatuan thleng chibai i buk zel ang tiin ka insawm duh a ni. Pathianin a thuchah malsawm rawh se. Amen.